Hello buatsaih, hello da mem. Voi na chuan thei hming chi hrang zirang hi in ringem. Apple chu thei shisel tak ani. Apple chu thei tui tak ani boka. Apple ti thiam le. Apple ti ro le. Balhla chu thum tui em. Balhla chu anema ei anuam em. Chuan balhla chu a shisel em bokani. Balhla iti thiam le. Balhla ti ro le. Serthlum chu thei tui tak ani. Serthlum chu tui em a shisela ei cheu tur Serthlum chu a tui te pawh kan sor thin. Serthlum ti ro le. Theih chu a tui em a tui te pawh an sor ve thin. Theih chu a shisel em boka. Ei fo tur ani. Theih ti thiam le. Theih ti ro le. Grape ishai le. Grape chu a shisel em Grape hi a tui an sor thin. Grape tui chu a thlum tui em ani. Grape han ti te le. Kol thei e ngaihnawm. Kol thei hi a shisel em Kol thei hi damdoi chatak ani bok. Kol thei pawh ei cheu tur Kol thei han ti chin te le. Pear chu thei thlum tui tak ani. Pear ei tam chu shisel na. Pear e ngaihnawm. Pear han ti chin te le. Lakhui thei han ti chin te le. Lakhui thei chu a tui em chakna tam tak a pai bokani. Lakhui thei ei cheu tur ani. Donpawh chu thei hlimpui ania. Donpawh chu a shisel em tui anga em bok. Donpawh ei tam chu kan tak satan a cha. Donpawh pawh ei cheu tur Donpawh han ti ve chin te le. Strawberry chu thei te tak te ania. Strawberry chu a thlum tui em bok. Strawberry ei tam chu shisel na. Strawberry han ti ve chin te le. Thei hming saw mi heta an vain an shisel em Ni tin ei tum tur ani. Min ti chaka len thur na ani. Hmuh no mi ti lau subscribe la, like bok tur video dang po ilaw enjoy don ya. Bye bye. Hello buatsaih, hello da mem, kanin hule ta. Voi na chuan thai hming hrang te zir ve thawng hi in ringem. Tomato chu thai shisel tak ania. Tomato chu a sen mawi em bok. Tomato chuan kan taksa ati chak te me nia Tomato han ti ve chin te le. Alu chu lei hnuaia a china. Alu chu a shiselin a tui em bok. Alu chu ei tur chi hrang siam na nan hmang thin. Alu ti thiam le. Alu ti ro le. Bokbon ngaihnawm. Bokbon chu chhawpchhuah ata nan hmang thin. Bokbon chu a shisela. Bokbon chuan chakna a pai tam em boka. Ei cheu tur ani. Bokbon han ti ve chin te le. Parbor mutor ngaihnawm. Parbor chu pangpar ang deuh ania. Parbor chu chhawpchhuah ata nan hmang thin. Parbor chu a shisel em. Parbor chuan chakna tam tak a pai bokani. Parbor han ti ve chin te le.
zik lum chu thlai hri sel tak ani a zik lum chuan chakna tam tak a pai bawk a zik lum chu a tui em bawk ani zik lum ti ve rawh le mai hian chakna a pai tam em a mai chu a hri sel em bawk a ei cheuh tur ani mai han ti ve chin te le carrot pawh leihnuaia awm chi tho ani a carrot chu a hri selin a tui em a carrot chuan chakna a pai tam em bawk ani carrot ti i thiam em le carrot ti rawh le fanghma chu thlai tui tak le hri sel tak ani fanghma chu a helin an ei thin fanghma ti i thiam em le fanghma ti rawh le vaimim hmuh ngaihnem vaimim chu a tuin a hri sel te me nia aw vaimim chuan chakna tam tak in pe thei bawk ania vaimim ti i thiam em le vaimim ti rawh le marchapui she ngaihnem marchapui chu a thak te me nia aw marchapui thak lo chi te pawh a awm thawa marchapui chuan chakna tam tak a pai bawk ania marchapui han ti ve chin te le tikha chuan thlai chi hrang sawm i lo hre le ta an vai hian chakna an pai tamin an hri sel em veka thlai hring ei tam chu hmel thatna ania thlai hring te hi ni tin ei tum tur ani hmuh nawmi ti em lo subscribe la like bawk tur aw video dang pawh i lo en zel dawn nia bye bye. Hello boi te ilo da mem kan video te ilo hlok pe thinem weina chuan ran samhing zirang o ran sa chu in le avela kan vul thin te hi an ni a in ringem r i hmuh tawng tiro r chuan kan mamo r tui min pe thin r tiro le bong chuan tu tha bong na te min te a bong chu ran zai dam tak ani a bong han ti ve te le beram chuan hmul chha tak ani a beram hmul an met thin beram hmul chu thawmhnaw siam nan an hmang thina beram ti ve rawh le kel chu ran sangai nat tak ani a kel pawh a hnute an sor thin kel hnute chuan chakna tam tak a pai a kel ti ve rawh le sakor chu ran salian le chak tak ani a sakor chu a chunga te an chuang thin sakor chu bukra phur tu a te an hmang thin a sakor han ti ve te le Sazupui chu ran sanel tak ani a Sazupui chu an du om em Sazupui pawh a hmul te thawmhnaw siam nan an hmang ve thina Sazupui ti rawh le ui chu mihring thian thaber an ni a ui chu an nel om em ui hi in veng tu atan te pawh an hmang thina ui in nei ve em ui ti rawh le vok i hmuh tawng ngaihnem vok chu a sa an ei thina vok han ti ve te le varak i hria em varak chu ar ang deuh an ni a varak chu tuya te an cheng the varak han ti ve te le zote in vulem zote chu ran ngai nat tak ani a zote chuan mihring an ngai na em zote chu ina an vul thina zote han ti ve chin te le ran samhing hrang ilo hre ta ran sa te chunga kan ngil nei tur ani a pathianin du taka a siam te an ni kan mamona atana kan hman bak chu ti du da lo tur ani a dua taka enkol tura pathianin min pek te an ni hmuh nawmi ti em lo subscribe la like bawk tur aw video dang pawh i lo en zel dawn nia bye bye. Hello boi te kanin hmule ta ilo da mem kan video te ilo hlok pui thinem
voina chuan mizo horop chhiar dan zir ve thungang o in ringem a chu ar soinan ole o chu ole soinan bong chu bong soinan zong chu zong soinan dar chu dar soinan em chu em soinan fu chu fu soinan grape chu grape soinan ngun chu ngun soinan chu ha soinan in chu in soinan jacket chu jacket soinan kel chu kel soinan long chu long soinan moza chu moza soinan chu no soinan olive chu olive soinan pangpar chu pangpar soinan rual chu rual soinan sai chu sai soinan thal chu thal soinan chu chi soinan utrok chu utrok soinan vok chu vok soinan z chu zote soinan munomi tm lo subscribe la like bok tur o video dang po ilaw enzel don nya bye bye. Hello boite kanin hule ta ilaw dam cha em voina chuan
Mizo number chhiar dan zir ve thungang o ilo soi ve zel don nia I in ringem pakhat sai pakhat pahnih pakhat pahnih ui pahnih pathum pakhat pahnih pathum zo te pathum pali pakhat pahnih pathum pali ar pali panga pakhat pahnih pathum pali panga zirthum panga paruk pakhat pahnih pathum pali panga paruk balhla paruk pasari pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari donfo pasari pariat pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari pariat artui pariat pakwa pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari pariat pakwa sava pakwa som pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari pariat pakwa som fanghmir som munomi tm lau subscribe la like bok tur o video dang po ilaw inzel don ya bye bye. Hello boite ilaw damem itan kalaw le ta voi na chuan rong hming chi hrang hrang kan ziranga irong moi ti ber lo chin chhiar o adum zo te dum phei khop dum kor dum avar do kan var artui var beram var apol savapol lukhumpol lekhabupol ashing na shing utok shing grep shing asin apple sen nau sen pangpar sen aeng balhlaeng bas eng bek eng aup kong shen up savom up kekor up asindang niliap sindang
vok sen dang, pon fen sen dang, ser thum rong, kerot ser thum rong, sakay ser thum rong, sanga ser thum rong, bok bon rong, sana bok bon rong, pen bok bon rong, korkil bok bon rong. Muna mi TM, lau subscribe la, like bok tur o, video dang po ilaw inzel don ya. Bye bye! Hello! Kanin muli ta, Mizo Naupang te kan lau damem. Kan video te kan lau hming chinem. Voi na chuan ram saming shang shang zirve thungang o. Ram sa chu ram hnuai cheng thin nung cha te hi an ni a. Ngun dewin in lau endon nia. In ringem. Sakhi chu atlan chaka. Sakhi chuan himshing a e chin. Sakhi chu ui angin an bo ve the. Amakin TM. Sakhi ti rule. Sakay chu aliana atsak le. Sakay chuan sahel an e chin. Sakay chu aha hung chin. Sakay hati ve te le. Savom chu alian ema. Savom chuan Thei, Thai le sahel te a e chin. Savom chuan khoizu angay na bok. Savom ti vero le. Sai chu khomwala cheng ram sa zing alian ber ani a. Sai chuan Thei le Thai a e chin. Sai chuan non le ngau se tak anei bok. Sai ti vero le. Samak chu ram salian le chak tak ani a. Samak chuan him le Thai te a e chin. Samak chuan zirya ka chen nuam an ti le bok. Samak ti vero le. Sanghal chu ram vok ti te po in an soi chin. Sanghal chuan him le Thai te a e chin. Sanghal chu arwalin an om chin. Sanghal ti vero le. Sakay baknei chu ramsa telal ani a. Sakay baknei chuan sahel a e chin. Sakay baknei nu chuan apa angin bakmul anei velo. Sakay baknei chu aha humring chin le. Sakay baknei ti vero le. Sazuk chu aki amoy ema. Sazuk chuan himshing an e chin. Sazuk chu atlan chak le bok. Sazuk ti vero le. Zong chuan mishing an ang ema. Zong chuan Thai le theira te an e chin. Zong chu arwalin an om china an bing ching thei he. Zong ti vero le. Sahong sei chuan himshing an e chin. Sahong sei chu ram sasang tak ani. Sahong sei ti thiamem le. Sahong sei ti ro le. Muna mi TM, lau subscribe la, like bok tur o, video dang po ilaw inzel don ya. Bye bye! Chibay, Mizo Naupang te, intan kan lau le ta, ran nung inshingayem, ran nung chu Thil nung tereu te an ni a, engzat ni isya thar lau chhiar o, injingem. Maimom chi shang shang a oma, maimom chuan ri la zam chin, chu a cho e tur zon nan a mang chin. Maimom se na chi te a oma, in se tirnya lau turani, maimom hanti ve te le.
fanghmir chu ran nung tei matak an ni a fanghmir chuan bu an nei thin a chhunga tam tak an cheng thin fanghmir chu an chak em a an mani ai ri te pawh an pu zo thin fanghmir lian deuh te fanghmir te deuh chi te pawh a awm fanghmir ti ve rawh le khwai chuan khoi zu an siam thina a thlum tui hle khwai chuan mi a zuk thei ti thin rim lo tur khwai hi mihring tan an tangkai em ani khwai ti rawh le tho chu in chung fai lo le bul lo om na hmuna te an tam du tho chuan thil ten om deuh te an bum thina kan choi tur an bum le chuan a hrisel lo tho a om lo nan fai taka thin tur tho han ti ve rawh le khau chu a thlok theia khau chuan hnim hring a ei thin khau i hmu tawh ngaihim khau ti ve rawh le pheng phelep pawh an thlok theia pheng phelep mawi tak an om pheng phelep chuan pangpar tui an in thin pheng phelep han ti ve chin te le chukchu pawh in thla a neia a thlok ve thei chukchu chu hmun hnawng le thimah te an om thin chauka an lawm hle chukchu chuan thil hrang an ei thina kan ei tur te an ti bawlh hlawh thei chukchu chuan datna thalo a put darh thei awangin chukchu a awm lo nan in chung fai takin enkol tur chukchu ti ve rawh le uifawm chu huana te rama te an om thin uifawm chuan ram nung dang an ei thina mihring tan a hnok ran nung dang an ei thin awangin uifawm chu mihring tan an tangkai hle uifawm chuan mi a tin a thei lo uifawm ti rawh le thosi chu khoi hmuna pawh an om theia thosi chuan mi a se theia kan dam lo thei chu wangin thosi a awm lo nan in bul hnaya tui ting te pe fai zel tur thosi se chu a thak te mai ania thosi han ti ve te le pangang chi hrang a oma a hmul nei chi te hmul nei lo chi te an om pangang chen khat phei chu thawmhnaw siam nan te an hmang thin pangang hmul nei chi chu kutlawng a khoi lo tur ani pangang han ti ve te le ran nung chi hrang sawm i lo te le ta ran nung chen khat chuan mi an tin a theia ran nung chen khat chu mihring tan an tangkai em ran nung ti du da hi pathianin a phal lova Mizo Naupang Pual chuan ti ve nia lo tur kutlawng a khoi mai lo tur an ni hmuh no mi thiam lo subscribe la like bok tur o video dang po i lo enzel don nia bye bye chibai Mizo Naupang te kan lo damem kan video te in lo hlok tui thinem voina chuan savati hrang en ho ve thungang o eng sawange ishiat lo chin chhia kyau ro o in ringem chongzong chu savate takte an ni a chongzong chuan mihring an ngei na hle chongzong chu in le avela te an cheng thina bu an chep thin chongzong ti ve ro le mu chu savalian le chak tak an ni a mu chi hrang an om mu chuan sahel an ei thina tlanga te bu an nei thin mu han ti ve te le tuklo pawh chi hrang an om boka tuklo chuan thing an ker kwa a no nei nan te an hmang thin tuklo chu ram hnuaia an cheng thin tuklo han ti ve te le chimbuk chuan sahel an ei thina chimbuk chu zan lama an chuak thin chimbuk chu savalian tak an ni chimbuk han ti ve chin te le vaki chu savangai nat om tak an ni a vaki chu ina te pawh an phoi thina mihring chong te pawh an zirtir ve thin
vaki hmuh ngayem vaki hanti ve chin te le parwa chu mihring te bul hnaiah an cheng thina parwa chu savazai dam takan ni parwa chu a rualin an om thin parwa I hmuh ngayem parwa hanti ve chin te le chhoh chu adum an ni a chhoh chuan thei le thlai baka sahel te pawh an ei ve thin chhoh iti thiam ve em ar-on chu sava mawi tak ani a ar-on chuan a mei a tipar theia a in chuang ve thei hle ar-on chu sava lian tak ani bawk ar-on hanti ve te le vapual chuan hmui hriam le lian tak an neia vapual chu an thla a sei thei hle bawk vapual chuan thingkurungah te bu an siam thin vapual ti ve rawh le vashit chu ar ang deuh mawi tak mai an ni a an thlawk lova vashit chu leia an tla mai thin adum hi a pa ani a uk hi anu ani vashit chuan siak sei le zum tak an nei bawk vashit hanti ve te le sava hming sawm I lo hriat bel le ta Mizoramah hian sava chi hrang te hi hmuh tur an wang tu em a ti hlum mai lovin duatila ven himila sava ten nuam taka nun an hman theih nan Mizo Naupang te chuan I hum halh tlatang u aw hmuh mi ti em lo subscribe la like bok tur o video dang po I lo em zel don nia bye bye Sibai, Mizo Naupang te kan lo dam tlangim, kan video te in lo lok pui chinim, voi na chuan pangpar chi hrang zir ho ve thungang o, pangpar moi ti ve em, pangpar chuan nun an ti hlima, mu an nuam em a, pathianin mihring te tan asiam ani a, uluk te win lo en la, pangpar hming hrang thiam bele ngei tumang o. Hei hi engpar nge le, derkin par ni hi, amoy tiro. Derkin par chu sir thlum rong ani a derkin rim hi thosi le ran mung dang ten an hlawa in le avela khoye cha derkin iti thiam em le hei hi engpang par ngi sha em le rose par ni hi rose par chu amoy em a asin te avar te asin dang te po a rose par chu thil pe ka te an in pe chin rose hanti ve chin te le amoy ti em amoy ti ro nauban par nia nauban chi hrang a oma nauban chu thingkung danga azam thina azam na thingkung a chei moi thin nangpo nauban angin midang te ti moi tu ni ve ro o nauban ti ve chin te le he pangpar moi takhi a hming chu lili ania lili hanti ve chin te lili po rong chi hrang a oma lili hi zote in a ei chuan a thi pui theia zote pek nya lo tur o amoy ti ro kumtwang par ani hi kumtwang hanti ve chin te kumtwang par chu damdoi siam nan te an mang thin kumtwang par po rong chi hrang a om ve a engmoi vet te sin ni hoi par ni hi ni hoi chi I ei thin ti ro ni hoi chi chu ni hoi par changalak chhwa hi ania ni hoi chu mo a hming ang hi ania ni alo chhwa changa atlak thleng hian ni omna lam a hoi kwal thina ni lo chhwa na tur lama zana alo hoi lok le thin amak ti ro he pangpar moi takhi a hming chu na sin ania na sin po I hmuh ang hian rong chi hrang an ni a in le avel chei moi nan an mang na sa a nang ni po in chei moi nan lo khoi ve ru o na sin hanti ve chin te le asin moi vet te sin chok hlei par ni hi chok hlei hanti ve chin te chok hlei par chu khovel mun hrang a oma chok hlei par hi ei mya lo tur ani taksata na chalo thei he pangpar moi deuh hi a hming chu chuai lo ania chuai lo hanti ve chin te chuai lo po hi rong chi hrang a om ve thina
chuai lo hi damdawi siam nan te pawh an hmang thin pangpar tangkai tak ani chu tiru hei hi zamzo par ani mawi ti em zamzo pawh hi par chi hrang hrang a awm ve zamzo hi hmanlai kan pi leh pu te chuan thlam bula an dah tel ngei thin manlai mizo pi leh pu te huna pangpar pawimawh tak ani ti na ani chu zamzo han ti ve chin te le pangpar chi hrang hrang chaw mi lo hre leh ta pangpar te hian mihring nun an ti nuama in le a vel an chei mawi a kan ram an chei mawi ani pangpar te pawh pathian siam an ni a dawt taka enkol hi mizo naupang te chuan kan ti ngei tur ani hmuh nawmi ti em lo subscribe la like bok tur o video dang po ilo enzel don ya bye bye